Sudden in the cave of Thak chapter 13 khati khop khan sotara chu han vau ma sela milu lu takani ti chu avoi khat mu na tang mai poina shemaya chuang chuan fania po kha lo choli tal du mai theya alo chu avoi chuan fania chu poni cross avakal lawang ti soi theini silova an ran chu hun shan atanga en thlain report lova pele theite ni avoi chuan ke en ran silam tan po apoi thei hle donani chubaka serif ngei po chu sefanatana lo thokru reng po ni jok mai theya chuwang chona rang lama che chu thajok doni na shata a ni lai an riel le to boka stefanate po anaural muang vele to ngei na ring boka sadina chon an ran be ni la po khan athin rim lutuk chon be let ve ngal mai du ruma ma se an rin lo danang dewa be adu tak jok awangin tun thleng hian an la chi chuak talawani chawa tunai ro chuan che ta hun ta hleina hriani sadin an ran chawa thlen chuan bridon ale hariati lo midang zong chu na thokin an local bo veka anni panero chuan stefana hoten an chekin an hal sakha ano sathalea an lo zo trep to a norton ate pa fa point an pangpar huan ten lo thian faya an lo boi hlom hle a sadena lo hopo tual zola adin nuwa an thave chawani bridon a chuan nangjong buaina lalpa ti taka buaina te vatok le pekani lo mo gym ivan doi ka ti don nge ni email chiat wang zo ke mani buaina neu hi tong fu deuh reng maya I chan hi ka chan han ninga che jong thlan mola min tu na rei to hle nge yang ti in fiam thuang reng ngai sang ang reng tak bok chuan a lo ti a sadina chuan nangni pani bokani mo lo thok dun le to cheu inin ngei lo viewe mokatia tin nui chung bokina han fiam let ve a rangzetin haria chuan a na hi angam lo deuh thina ke ni na tak kan tho lai na ni chuan a ve ina ron ve tamai thina chumi ni lawa chuan kanin kop thei wile kel thun pol ang em chu kan lani lo deuh a han ti zom zata bridon ala duai du big heksu asoyang chi hena ma hi omjok yang ule ti na lama chuan ka po zenila min che lawang ti turin a hlima thok tong ule han ti hi chuan asakor zin pha te pha fu thei talok thin lawa ani lo vekle aka hi ko taloe mo ti tur ko pina ngoi mia thunga a buai puyom thei te mai nia han ti vele a sadina chu alo nui kaka norton apo chu akong kham han zik won pain sadina lama chuna ron phei ve ta a Jim hey nangma min puina wang liewin kan ran sa po zalen takin kanom le theita a ichunga kan lom hle mai pangpar moi tak te he tia kan han phuna ran zuvela a han vule chuk theite po hi kan ren phak ba khani to a han thlir ve ma te an moi zia hi a han ti hluaya sadena po chani te renge moi ka tingot mai nula fel takin en kol le ngal veinen he ai po hian an la moi zual zelang a han ti ve haka Elizabeth chuan kim ki deuh chai hian kapa jima hi mi fakder thiam te sin tak emoti mai ol dewania a han ti ve chuan king norton apo cholo nui ve vurvura sadena chuan mai maya mi fakder hi ka thiam lawa mi fakder te ati mai maya among tamakan votoi tiang ti pa chuan molte takte chuala a eli lama chuan a pheita thawa Elizabeth chuan a votak lawang ti shema se nui ar chung hian lo tlan chheder ve a anin koi ta zara norton apo chun sadena kongeng ki matan pui tu le stefana plan po ti sezel thei tu alo ngai san em le afanu lim taka anin kwal vel chu nui vur hian lo thlir kwal ve renga lang thei lova in hnung lama an liam ta ka wang chon ani po ran china chona chhota a aril ru te chuan an foreman in chan himna sat ziate tun thlenga ama awanga an rans la lu thei ani te chu angai tu azui nuapa alom tak zet ani sadena te pani in midang mu theilo na mun an thlen chuan ani zelo chiang kher mai Elizabeth chuan sadena pangpar kung lian tak ngenga ding chu angonga kwa chota Jim kangalu tuk to che sin engate kabulai omdulo katan choni bulak kalaron pan fo che moi silawa nang chuka pa point kan chung zinga miang hialina enchea localin zanrei tak thleng po kapula mala
kapa chon mi hau pha don chuang lo ti te she vela nang po a hau mi lawang che ati tamial miela sadena po chon engma soilovin Elizabeth rondak chho ha a mui no chek phonom mel tak chu du tho em chon alo fop tangoi ngoi zoka anthi sen po alum rang dun khermai sadena chon Elizabeth taksa no nal em le hrisel ti hriat tak lum hiam main a han kwa chial chuan chum wai hian in ria reitok anin fo nu chuan ui tak chungin a mui chu a phoi ta rama sadena chuan Elizabeth ibulom chu ka thil chak beralom ma sei bulakom chuan tuiral mai doni ka in thre hiala chuwang chuan kanom dun tamlo hi thari zo kani zalen taka kanom thei huna chuan inin hlui khopin kan lain kom mang ibulakom hi chuan thil dang ka ngai tu thei thlot silo ati ve ta roya Elizabeth chuan chu dikti thareng ma se han hnial level chu du shima min ngai lo top ti na ni chu kabulo mai choni sakor lian pui bula oma ram palai lenga mani chaw wa poi du jok dai lom chu lo renga zalen taka kanom huna te chon mi kalsan dai tum tom sia a han ti le a sadena chuan chu tum dan le atana trul ni mewa wangin chan ngai na hrelo chon ariat noivel ta mai maya thudanga soipui ta daya tite ela hian thu jok te ang tin an malama thutna turan do a chona kai pheita a Elizabeth chu sadena malkara chona thua anungin a oma ngenga sadena chon nula chu ko in abianga te chon han fo sak zau trina chuta eli nangma chau chon khoya ma kal to lawang che an rubo che kha chu ka al lo chau ni bere a han ti masata a Elizabeth chon ni e ka chuak to ngai hau lawang chuak ka chang na le sakor chung chon ka chang na te po bo zo duakin ka ria ma sei bulakal tur ka ne ro chon khoi huna po chak takin ka kal zel thunga ngati ta a sadena chuan I chak tak ani chona lo mo mani chu ma se ka kalna reng choni kalvena chiom lo wangin ni pa bula yong hi thaber a han ti ve a Elizabeth chuan Stefanan ka pa tha tum thu han soi meu ka chuan ka thi dang lo chawani ma se nang yom chon tu main ka pa hian tha the ka ring talo manaminon lam tumpo khan nang chu omlo la chuan ka pa khan ka phlum ngei do na sin a han ti sapa sadinai ro chon chu tiang ani hleinem omlo maila inaw te horin tlak tak an ombaka ipa chu athi maila wangti ka ring tlatani mani to ka nangpon pasali la nein fa poi nei thua yanga him takini pa chon alom pui zel don chani ati Elizabeth chon rang takin sadena chu tho san phata le hoi mewa sadena chu enin saden karin aini nun rong dai mai heti khopian ka mangai chea nanglo chu midang pasala nei ka tumlo zia po ka hril to chea chuti chungpoin pasal dang neya hlim takom turin mi han tiamo ateu lo mai chu ai chon ipi soliman thiam em kha zei dewin han phoi lela ka thin hu na hian mi han kapla nang nei lawa midang ka nei ai chon ipi sol mukhat pa ya tu tan ma nu pui nei tlak lawa toiral po ka du jok ti in atra o ta chiau maya chuti khera han ko chu sadena poina ngai theilo dewa tunma outlaw ni laya ming chu pain nun tharina nung to a tuna mangai bermain saden tia han lamri chu adu lo hleni engma po soilo chon leilam bi ina ngoi taran maya Elizabeth po chu mitui ta fofopin le lama hoita a reitok chu ten omnu chon sadena chu ron tong chuak masata a tunma chon sadena outlaw chu kani nge lom thil sol tam tak po ka lo ti to thina tunai ro chon kong diklam zo in ka thil lo ti sual to te hi rul zo vek theilo maila theyang tok chu rul turin tranpui ngai te po kalau tranpui ve to thina ka thian theu pe chu ka chunga an tha in sadena outlaw kalau ni to na chu hredu lovin mitam tak po ka chunga an tha ema ma sei chunga chuan sadena outlaw ka ni na chu bo thei silo ni hitro chuwang choni tan po nei tak ka ni lo renga in le lo po nei lawa hetia wak mai hi ka ni le zel bok nen mi hausa le fel tak neya lim takom turin ka du cheni chu ka mai wang che ka du puina cheni chu I huat thu kalo soi awang ro chuan min ngai damla ma se soi lo thei kani lo ti ro chu min hria thiam pui veng che o ti pa chuan a thowa ran stol zo lam chu apanta a Elizabeth chu adin na ngai chuan ala ding tareng thowa
aril ru chu ana in tra vak mai te po du a ma se saden ti khera lo ko wero kha chu ain chir hle boka ngai dam handi le tur la in ani la alo om to bok si lo alo ki le mai bai sein han hoi phei thina ani la chu are hlen mak mai si a saden tia ko la ya mel lim thei tak han ngui ta roi po ka a morenga ti suala in ti in sadena chanchu achana handa chin chuan a hria thiam pui hle ka hmangai wang jok che in lim takai om theinan midang nei turin ka du pui che ni in le lon po ka nei ve si lawati tong kam te chuan aril ru khoi hle maya sadena ron lan le tak mai lo wang chuan ran stool zo lam chu apan ve ta na a to zo lawa thlen chuan bride on ate pani chekin siam chu sadena chuan lo pui mol maya ngai dam dila du awanga awapan phei chuan sadena la chuan mu om poina lo lang du silo hre tak chung chuan jim ni chin khan kalo ti sual pal der ani min ngai damang che zoi saphian ati tange nge a ani chuan mai maya engma soi soli nei hleinem thil lik takalo mi soi zoi dab bok chuan lo ti ve a soile tur danga van em awang chuan Elizabeth chuan rans lam chu apan chho ta nak naka Elizabeth in a shiat phak om lo vela chuan nang pekhian kan pi khai lo wa votak take muni pekle a mel khai lo mu ve ema tra teu zia kha heran chaka tho nuwa kha tianga mel kha kala mungai lo reng ka soi suala ni te khala tile tangala enge molo hril chele jim makti takin haria chona ti ta haumaya sadena la pek chon in ti hlim lu sham tumin bong in mit pathuma nei ti mai lo ma soile halo ti maya bride na te pani po chon an oi chi alo niang anin endun shaka haria bok chon bong in mit pani mo som lai mo po nei ta se chu wang mai ngai dam dil ngai le kan pi mel khati khopati danglam thei tu ni ka lo reng ati tanang nanga sadena chu zalo fe hen anui huk chawa sadena chuan thil ton dan chan chin te chu an pu hne na report ve thoi po du viona a Elizabeth ne na in ton dan khan han soivel po achak lo pha ti roya ma se shil ngei chu tula hria ta wang chuan tho lo zet chuan akal ta shama han thlen chuan ni dang ang lo takin an pu bula chuan a fanu chu lo om lo te miela chokalama a oma han ringril rungwata norton a hne na chuan fania chan chin te chu han thril te zungzunga atom na tan hetianga min lo en thlak reng thin wang hi lo ni nekin anina pom man lek lovina chuak reng mai ti thu te po ka donga tuna je chuan Stefan po in thil ti zungzung chu har sat pha viu mai theini ma se chumi chung chu rei lo viu po ka ring a han ti dapa norton a chuan thil hi amak te thir deng pa te so chumi thapuya ka lo ngai maya chutiang te na han ti du mai chule Serif masala kha abo wangwanga chuta Pilkington Bank rokna khanaron tel tanol mai boka makati thu chu asoi chuak ve ta hiala sadena chuan rin lawang takhian thil hi om du chok rengani chuwangin tuma hirin om tura pongai chingot poni lo rengania hei wang hian kan che chu wat hi tulin ka seta arang lamin poni cross chu kan va be turani tin rodna siam ta ngala norton chuan thai ti hun chu be hun ani mai lo ma lo ti vele thluama sadena chuan kan naute ho hi ka hruayanga nangi lo tel ve chu tha ka ti lo ni atu po kan vandoi thei thawa a vandoi ai tan hlau phei chuan tuinge heran chen kolta anga tuinge fanu hian kolang chuwangin ilo kal lo chu fu zok nge yang atita a king norton chuan ni viewina ria a ma se kalve trala du na chu lian hle a kal nge ka tumani Stefan son ka kuthi tur ve ngei se ka duni kalpo nila awan dua chuan ka tanglo mai the sin ati vetlata sadina chuan mai thei van doi mai thei bok lothi palta la chuni fanu hi re theile shom takin isia manga Stefan kuthak po chutum hle mala chuti mai chuan du to kai soi sak the ni chorin om lo ni chuti maya in pe gai chuan thi thak thlenga tan kho po du zokang chuti ni chuan i phubalak tumpo chuan om je nei don lo ti na ni maya nang kheri ni tong fui ni kap nge yang tila hriat ani bok si lova puk chunga chuan mieng zat nge oma an lo tam hlea kan kallai mi lo mu hlau phei chuan mi lo that mang par mai the sin tina nial ta fana norton chuan sadena thu soi chu dik zia po hria
abura la tran hlau chuan a do ram na chu engma lo ani le dona chuwang chuan hiang le na hrelo chuan a ngoi zoka atangta a sadina bok chuan KN runs huam chunga hian pu khom reng em ni ati ta daya norton chuan lian vak lo pakhat choma pu rim se tak le tangkai na nei lo ni maya kangai mai sin halo ti ol sam eta sadina chuan big trust ram dep chim lama son em ni tia hanzo chuan norton chuan ani thu chu han thrila kan naute ho zinga hian chu pu komna hria chuan omangem tin sadina chuan han zot le a norton chuan omte renge ti to te hian an la thra kher lawanga midang te chuan an threvekang aven chi ani tum dewem ni a han ti a sadina chuan voin chun na kan zo thokhat to boka alama de bok nen hun khoran lan chu puk chu ven mai la ka du khop mai ti ta a norton chuan han en vungvunga thil engemaw mu in be sei deum ni peka a han ti chuan sadina chuan chu kaltum chana ni thuina chang ve maya norton avek chuan vakal mala engmai va mu chu ka ring che lo jim ma sei du po chuan ni vakal donia hati ve ta a sadina po chu norton abula rei om to lovin na chuak vele ta a braidon ate pani lo in sil thandai mek chu vapana in han in sil takna kan kal chuale ngai tat mai chimlam rama son pu grim che tak omin kan pu khana soya chumi omna chuin thria chon min va hruai te u a han ti a braidon chon a hria chu ka hrena meu mai ma se so puk so borok tha hip tur awang sia ka kal chak lo te mai ni o ha han ti nanga sadina chon til tha deu bok an va hu mai thei sin iwa kal thuai te ang chu ti lo zong kan thian te rualin rei son gan dong ve man lo palange a han ti haria chon nui var pa hian ni braidon thatho takin in siam ta che bong mit pathum nei po kan va mu ve mai thei sin tin fiam thu du tanana na chon han ti chuak le tapeka braidon apo chon nui chungin ani don te take a kalau shelo ni han ti ve hak chuan sadena po zalo fe hian nui ve a ti chuan an in siama anram chim lampan chuan an in zui chuak ta dama an sakorte chu akalinan kaltir bawa pu gomna level chu dar kar chan ve line kal nu chuan an thleng ta chu pu gomna chu langsar lo hle a nevada lui kam furlaya tui hok luan ve na kor khok rok zet mai bula hian lo oma braidon chuan he puk chu kan tlo ngai hau silowa sakor nu wa chiana se deb dup ve a handi chuak ve phong maya ani rengla taka puk bulvela chuan sakor rol khadana nu ni mai om hian a chiar nuka sadina chuan keinin tlo ngai lo mai la tlo tu chuan nei nge ti chiang mai lo ma ti ve maya braidon chuan ma ashwaya an luta a an soilok ang nge ina lo rim che kher mai taka sadina po chu luak lo sham turin in su ngata pu bangvel chungun fe in han bi kwal chiang vela akha to ka thir changin a khak zeu na niom taka lo po shat ti mai bak chu thildang mu tur wang a apuk chote ro chu mishing ra na ti hria takhian but nu ma te aom nuka chu chuan hleta nei lo ti hria takhian chung but niak te chu a chuak le lampo alang chik hrup boka ma se pheikhok dang dai tak rangka chak zonga tlang sang tak lona be chiam thin minor hote chaunan bun thin pheikhok nuai po thap hrup mai thla chu alut lam nu chu om nge ya ma se chuak le lam nuero amutlat lo chu vele braidon loading te kalokal ma sa te ang kanua film khu le thom dim takin local te hati ta a braidon a chu ding ve maya sadina chon film khu len ring takin ma hruai ta zela chumi hari ana han hu chuan nui zain chum sham ti hria dang hian enge mo hetiang pu rim chele tropa hian omai rin reng le ati ta a sadina chu ding meuna han le hoya mishing mail kan mu mai thei ka hriatna te adik lo zo to te ni ngot lo chuan chu wangin film khur takin minon zui ro kan mail ma lo ni a kan va po chot mai zongin kan nuya zalo te mai turania zoi sap hian han tia akal le ta a hari apo chuan sadina ti tak mail han mu khan ho mai film khur ani chu ring ta bik lowa athu pe kang chuan thom dim takin an zui ve ta zela sadina chuan ma hruaya pon lama en mai angalo ni hau lawa alo sei hle maya an lu thuk tial athim tial mai boxi rewak lo nu a phei chuan ra na lai tur po an mu hlei thei talawa
haria chu a han chiar le nang thina ma se sadena chon zaizir hiana khap vat zela thole khata sadena chu a hriat na mak tak chuan a din tir ta chata amma chuan enge omti chu hre chi lo ma se kalzel la cheni lo ti chu hre ta tlat maya hetianga hriat na mak tak ane na wang hian voi tam tak anun na po achan him to reng ani bride na chu sadena bula din pa chuan enge ni ta lu thuk zel chak lo nai nem ni a han ti sa a sadena chuan he pu khe to thlengi lu to em tin lo zot let ve thunga bride na chuan teu nang le mana benjo ten engan kaltrumin thui vak lo kan lu ti mai lo chu chumi chau chu ni kan la kal ni chumi tum chuan helai poi kan thleng lo wa han ti le a sadena chuan ei tian ol chu forin han not al ta zeta an ma lok fit ni moleka chuan khuar khurum thu lutuk mai helo om reng maya bride na te pani phei chuan hnung tol dor nge a sadena ro chuan chu khuar khurum ko tlang chu chi zetina han bia athuk ema wangin among po amu phalo reng renga aril ru po chu boy ve map maya chuta chuan mi tu ma an lut thalo to pangti po ringa chuti ni si an ol chit en noya atniak mu te chuan pugril lam chuan lapan tlat boxi chuwang chuan le laman kai phe ni chuaring ta bera chuti anga ngai to wang chuan an ol fungal mek aken lai po chu lo hre chang lo top maya akut mei na han hliao chuan har le zoka adang han not le vata le lam kai theina om chu chik fe hin han bi le a ma se kai theina tur om chu om lo mai ni lovin lung han ra thei tur pong ei po chu om lo reng renga pugril lama lu zel chu ala tum miau si a chu khwar khuruma han bi ngel la chuan nu ma reng renga mu thei bok si lo anol ken po chu lo ral le a adang han not le a ading chuak ta a hetiang in a thim don ti chu sheila mei chere mo khon ware motal ken turania sin le atita sapa bride na chuan gym kan ki le mei don em ni kalngai na pom to silo a han ti ve sapa sadena la chuan ki le mai chu tum lo hle a hei chen kan kal to a to phleng chuan ka kal tho don nang ne ro chuan heta hemi lo ngak ula silai voi thum ka throi chuan enge mo oma tlan chu angai ni tia ka signal na cheu ni sela pu kong kalama in tlana nga pu kong ka khan mi lo ngak mai donia atita a haria chuan ale lam so thlen phei thein ring ani mo thla nei la zong I thleng ngei tur hi nia ma se hei chen hi kan in zui to a thlai nei reng kan thre box silo tum du ting lo mai ro alo ti thunga sadena chuan thla chu ka nei lo chiang alom ma se ka zuang phei don ani ka zuan kai phak lo le he khwar khurum among po mu phak lo wa heng ka tlang ani maya ma se ka kai thei hlo ni chuan he pu khia top thleng in ken ala ti ve fan mai si a haria chuan tingai na hre hek lo alo chek tak ringota sadena bok chuan tikhan nol khalo chi engula ka han tum chin te renga nge ka phatangang lo ni point in tan thlan le ngai lawa ngai mai ula atita et zoka ti chuan a hnung lampen som lai tura a han tol kir te a ain sangmara chu khwar khurum fit som panga vel lai tura zaw chu huphur ri lutak chuan zuan kai tum tamiau mai si a thei to ka chak chuan atlana a ko tlang a thlen vele chuan a thanei zong som kho mina han zuang ta dor maya kho enga zuang chu ni se zuan dan tur po thiam thei deuh tur he nia ma se ke avara tur nge kuta vaman tur ti po a hisap thiam thei meu lo thei top tak meu zuang ani boka zuang thui hle a ma se a ko tlang chu avara phatatlat lo maya a dok thlata pur maya awan ne se mina kut chuan a ko tlang in ham tang thei ta shama relo deuh chu han chol ri data a ko tlang in ham kai tum chana beita a bangvel chu lo nal le mai le ngala ara tumna piang chu tleu zar zel tamaya adom bo chu athla thel hial nge ni atlak thak mai chuan thuak dar choi kopina jugin so don tila alang reng mai sia atheyang ang chuan in ham tang le shama bride na te panhi la chuan an foreman khwar khurum ko tlanga in ham tang lang chu han puyan chak le na a pui theina han nei der silo lau tho takin nol enga chuan an lo thlir dau ringota an nol han thim laya adangan han no le hlan te chuan alo tla manang ti te chu an hlau em ema
a ban tha po a kham ta hle maya chutia oi reng chuan a ban tha chuan a tlin reng don lo ti la hre bok si a top na tan ti na tha la nei ang mang chuan han be le fat fata a topa zong alon chuak ta nge a engma ti zai po re lo lekin puk bang heng chuan a thu ta hle a tho hlapa a lo thli reng tu te pani chu an lo tho ve huai ringota chutia rei to ka thut nu chuan a lo ha dam le ta deuh boka muang ra ya tho pa chuan zoi tak ma se ria thei tur se hian ka soyang khan silai voi thum ka rin ria chuan in tlan chuak donia a han ti non le a ani pahni la chuan mak ti je thian an thlir dun dau dawa sadina chuan a silai te chu thato kem ti te chu han chek le te a puk chung ri lampan chuan a kalta a thom dim theng berina kalna turin dap choprak rakina kalta shama puk chung chu alarim chiat mai ba ka khwar khurum kainan khana tha lo man na sata wangin a chaw hle le ngala aluak la chu chuak lui mai boxi akalna tur chu thim hle ma se no ala han no en zela achi na she boxi lo akia akalna tur dap ma sa zel chuna kalta a ai mit thon chu nep te zok a thim hen a thim cha tlat mai ni chutia mu theilo chunga kal zelai chuan puk chu veilama a koi ta ngatani ti chu heta a chumi koya per chia chuan enga mu ta tlat mai le khati taka kalkong po thim si helaya eng lo om tangot mai chuan omman omani ti chu atifia ta hle a avakal nai deuh nu chuan chu eng chu laltrin pakhat thi lo ni a awan nai zel chuan chu enga chuan mi pakhat hi enge moker hian lo buai hle ti a heta a tlema avakal nai le deuh chuan chupa chuan enge ker ti chu hre chiang ta hle mai le chupuk bang le chuat tam jok chu rangka chakhian lo tle vur maya a chuat ami ringot po chu sadena chuan engzat man nge niang ti po a chu thiam phak lo ani muang changin sadena chuan chupa chu ve pheita thama abula vatlen don trep chuan han khu takhara chupa chu zuang kang lopa sadena chu hlau mel je thina ron mela sadena chuan othum chek chok hian engwangin nge he puk chunga hini lu ringota a han ti bung ngata chupa chuan hlau ti hriat tak mitmeng pong lothian rangka chak zon hi ka hna ni a helai hian Stefan le hoten local fowa engemo om nge ringin ka lut ve ta ni ati khur duta sadena chuan rangka chakemo mi hring zong po ni la miram chunga ni hi hreloem ni tun he nange he pu ka lu tur hen phal nai lak a han ti le a chupa chuan tuma pheizong ka dilo Stefan ate pon luta ka lut ve mai ni ati tham chuaka chu vele sadena chun rang zetina pistol chu phoi ta thuta chupa chu tin pa in Stefan a hote ti anga ti ni ve chuan an thremna tur chu nang poi ni pumpel big don lo tin ani mai lom tin a pistol cheng chu a kaw ri ta rap maya chupa chuan hlau thlabar mang ang takin min that lo ram ro khongai takin ti chuan kalak to sai ka in semdonia a han ti trial ta ruana sadinai ro chuan thi du lo chuan ilak to sap a kham phei zong a hnu chu kher chu ka chak lo nia tin han vo zui le ta cheu maya chupa bok chuan ma se kalak sa a soi zo ma chuan sadin bok chuan ilak sa ni emo ni lo emo heram chu a hian tai nei lo reng herang ka chakhi inun na aya ngai hlu zo ka ni lo chuan ka thu soi chu zom wat mai ro a han ti le a chupa po chuan anun na ai em chuan rang ka chak lo lak sa chu ngai hlu ta bik lo niang chu tholo fe hian a tho chuaka alal tin le man ruwa thir yom tak in thlep chhong tup chu puwa akal ta nu a sadina po chuan chupa rang ka chak lak sa te chu funa a zui ve ta a laltrin enga tang chuan chiang takina killam pang bangle a chuat zonga chuan rang ka chakhi lo om zai mai ni in ma se pu ko kel lam ang em chuan a tamlo tun ma an lo lak to na ni ngei turin a koi pi lama te po chuan an kerna hnu ma alo ko thluwa maya khor khuru man wathlen chuan chupa chuan a thil put chu han ngata a in thlep chu olai takhena pot mar ta zura leilon sei tok hi alo ni reng mai chu leilon chu kham kai ta uta an zo pheita zai zaya chutia sadina te pani an zui pheita mai chu
mak ti fe hian bride na te pan hi po chuan an lo en renga haria chuan nang zong hetiang ang puk chunga po thian turi mu thei zel mai le a han ti thut mai chu pa po chu a phu chiang kher mai sadina chuan ekhai he puk hi Stefana chuan a lo mu fu a chu wang chuan a lom helai ram le che vel a lo be vak chan po ati lai chuan bride na chuan tak mo enge oma ati ta hluta chuti lai chuan sadina chuan a ip khai chu han honga hetiang hi tam lut tuk mai pu kil to pa chuan om male a chuata rengot po man chu mai phak lo khopa tama omani chu ai ma chuan a banga ala tam ta jok le ngala a han ti ta ka chuan makti in han ka dun ta hau maya bride na chuan lek kan pa in e heu kan pu chu wa house don te rengai ve o ati ta vonga haria po chuan rang ka chak chu mel pa in tuna chuan Stefanan kan pura malo du em poi a om viawe jim nang chu kan jinga lo tel lo la chuan heng zong le ke en ran saram hi Stefana ta ve kan mai don sia heram hi Stefana chuan nei thei ta lo po ni se ke ni le kan pura ngon te chuan he pu ka thilom hi kan mu chuak om top silova ti in ngai sang ti hriat taka sadina en ran chung chuan a han ti langa sadina chuan omlo mai leng ti kai mo chuan in lam mu chuak ve thawang lo ti satli haria bok chuan engti kong main kan mu chuak lawang khatiang khor khurum mong mu phak po ni lo chu zuan khum han tum ngam tur kan jinga kanom lo baka atu la sia kanom lo rengang a han ti le a sadina chuan ke chau lo po midang te po in kha an lo hre tonia an lu le chuak in hu fo chuan lu ve a kha khor khurum kha chu thinge modo kaya kalkai jong in tum ve thawang tunami po khan leilon do turaken mai khain hu ve thon lom ni olsam taka kanon kai mai kha a han ti le a haria chuan ti vak ngai na hre to hek lo nang zong eng ti kong mai gan tluk lo chiang khom mai che kan pula chuan a chil che hi ni hrim maya a han ti chuan nui thadu vak lo hian hetiang zong ain a chil hi van nei na ni don pot chuan ke chu van nei lo mai ka du rum zo ka ni sadina na han ti chuan haria po chuan chu tilam soipui reng chu du tabik lova ti chuan an pu hril hlan ngak lel tak chuan an kir le ta a